thangka pale parku ngate thian dun thil ton mak tak mai chu anchong kamang hian kanda mayange puthangka patong kamang hian handa taila kaming hi thangka pa niya ka thian pa hi parku nga niya kan thian dun hian no pante ta tanga inkom chho to kan niya ain zui po kan in zui na sakhop mai kan hun lai theka chuan ramboi vela wang te khan sikul te kha kalmu mal the hek lo le arem dan dan khan kan khosa be nok nok maya ramboi wang lai tak vela khan no pang dai nai vela saba ve rual chu kan ni ve do home kan kol song em mai thina achang le kho chunga mi ar han per zau zau te kha kan ching thina nu le pathen khathian mi hi an vole tai tai thina ni ti chuan kan lo puitling chho be zela ramlam panga chuan chungten na thokin min han ring chho tana tul chu ana ve em thina nu le pa te kha ramlam panga khan na chu thok pe tho ma se ke ni rin tur kan hanom ta ka kha chuan mi kha an pui bom lu tuk ta lowa kan thian dun chuan kan lom ton thina ni tum khat lam hla kan nei kuma chuan ka thiam pa chuan hariakin in lom mai te anga ati tamau mai sia kan lo hi hemi kuma hian ain hlatlu tuk lo boka ka thiam pa te thlam hi tuyanom zok ba ka an thlam hi an sa tha deuh boka ka thiam pa te thlam nam panga chuan kan riak ta ni ka thian pa te lo hi sin aton tona hian a hual vela chuwang chuan tui hi chu anuam khop mai kanin kara hian lo phing thum vel chet chu atla ome ma se hengnai akar laka lo phing thum tla ka ti po hi wa darvek lowatana ne nia wang hian kalhan reom lu tuka omsan lowa ti chuan kan lowa kan fedon nia chuan chote kan ei ma deuh thina chutiang chuan kanin siam rem mai thina ni kan chungte po chu akha tokin anon fe be zau zau thina ma se mi chu anon thopui lu tuk lowa kan nu le pa te ve hi kumu palam to ania wang hian mi hi anon pui bom lu tuk thei lo watin ni zan khat chu kan ria lu tanga akar thum na zan ni na vel hani ta ome forlai nia arwa tui chu atla deuh cher reng maya zan tan tira tang chuan khuwa chu aduai nga lem em maya kan thlam chung hi di nia roina an farazong chuan athum deuh trak trak mai thina chungri te chuan mu chu ati chuak nge ni ma deuh taka chuan kan mu hil ta ni ka thiam pa te thlam hi mei thai in tia zet turania an chung kwa hi kan khuwa chuan thlam nei thapol tak ani thin rim bok kan han mu chu kan lo mu hil thuaya kan lo mu hil tui dewani yang ka thiam pa chuan miron ngok deuh dot maya keipo chu kanin thing hara enge nia katia ani chuan phok deuh hruamin mel chung hian hari rut chu i hrevem atia ke chuan ka beng chu kan chi har dewa ka hoi kwal deuh roi mai boka ri chu thlam kai tren lampanga chuan ani tlatin ka hria ka benga ri ka hria dana chuan thing chang deuh tak hi enge muni ram sai mo thil hriam deuh taka nori rut hi ang ka ti deuh ber mai thlau thing tu ke mo buina thing bula khel ri te chu ani nianga kan ti don thina ma se ro sur lai ma chuan chu tiang chuan zanla ya le ngal thoman nei chu karing chi asilo makati khop maya ke chu ka juna lo chuak bok nen thlam kai tena chun ka bading chua ka ro chu alo la mi seng mai mia the phak lunga tok tur vela chuan kan ding ka ngang veng vonga ka jung ta to mai le chutianga ka jun lai tak chuan ka junina lei azuk ten na la ya chuan tuemo lo ding an omani che kan yang cho kan jun chi khan lo bo hun lampanga chuan atlan ri phei ta khut mai le mak chu ka ti khop maya ke chuan eng ka nei box si lo nen han enjui wak ngai na kha om si lo wa thom chu ka ngai thadeu tlok mai ni ka thiam pa po chu tlan ri thom chu alo hria ni ve che kang chu aron chuak phei ve nga la engram sa nge a aron ti nga la kela chuan han pu mai tur la chu ka hre box si lo si hal chu thing ron tlan tung velan ni yang ka jun tlak na la ya khan lo omani yang
zinga kanen fi don nia katia tham chunga chuan kan lut le taringot mai ni atu khuwa chu lo bara ka hria chu lo chuan khatianga kan mut no kan mut thil ma deuh sia khan arwa chu a han tam aya tin atu khuwa alo bara khuwa vel kanen po chuan anua chuan asur chhunjom ta chi alawani yang leilung po chu alo hul deuh phiang mai ka thiam pa chuan ni jana tlan chhia kha engram sa nge ni ka juk en te anga tia ke chuan mei kanuna cho chhumna tur tuite chu ka chuang kai ngal boka ka thiam pa chu a thleng thlavel deuh chawang tia chuan local te miron tia ka chuk thlave ngal thuaya ka thiana chuan lei chu alo bi deuh ngur mai ke po chuan engram sa nge niang o ka tia ka juk kal hnaya kanen ve chuan no pangke niak ake dinglam niak chau hi alo lang phei zai mai ni chu makati si khoi mulaya chuan ake velam niak chu alang mai lo mo tin kan han chui phei du na wau thleng kan chui phei po chuan ake dinglam nu chau chu kan mu ni chu ake la chu ka ku jung chal chen ba ani der mai si lo ba ake nu tanga kan te wang kha chuan no pang alian bera kumlia tanga kum thum rol vel ke nu ba kani kher om lo pe makati boxi han seitan tur chu ka shelo khop maya ka thiam pa phei chuan makati ya engma phei jong a sei chunjom lowa angoi deuh ngal mai bok ti chuan thama chuan kan lut chowa tuk thuan te kan han bara hemini hi kan lo lampanga kan fe ni turania wangin chote chu kan riana thlauna ma let kher lowa kan thlam lampanga fa ngal mai kan duwa wangin kan fun pheya ti chuan kan lo lampanga chuan kan phei ta ni kan lawa chuan ni leng mai chuan na kan thoka tlai lama chuan ka thiam pa te lo lama chuan riak turin kan phei le ta thlam kan thleng pheya kan hanin thlak vela in bual turin awaute si lampanga chuan kan phei ta ni heta awaute si tui kan haitlin na kan panna lampang hi lo le lo in ka lo lampang zok waudeng lampang zok ami khania kan han buala anuam kan ti khop maya ha te po chu adam deuh song mai ke po ka in bual zowa ka thiam pa phei chu alo in hul fel man vek to tia chuan karin bolna korte a thlang lampanga chuan no pang lung chem maya an han trap hliam ang thom chu kan hreta thut mai le kan beng cheri mai chu ni lo ti hriat deuh mai hian kan thian dun chuan kan hoi phok thlangal hru maya ka thiam pa phei chuan lungpui chunga chuan a chuang kaya an bi vel thuak thina olo chuana chu kanomna tang chuan an hla bera lam liamo lam nga vel ba kani kher om love ma se chunglai chu thingthel munania engemo han biruk na thamem omang chu omo ombok si lo kan thian dun chuan kan han thlir kual ngel thina ka thiam pa phei chu a hok dak chi ti taka a chuk thla chunglai vel te chu azuk en fiani thomlo chuna nia kan hriat zone vel ka thiam pa zu khlena chuan ke chuan thom chu kala hre renga alo chuna lai omang te chu komna tang chuan kalo ko mu zut mai bok ma se ka thiam pa chuan a mu theilo nge thom chu ka hrelo ati tlat mai ni chu komna a hla zo ka tang po hriat chuan a hnai zo ka kal chuan hriat om tak ka tia mi chu a fiam kual vel ni tura ka ngai ani ma se hetiang ka thian pa azuk chuk thla khi chuan thom kha atran tira kan hriat ang em khan ari chu ring to lowa ari kero alari reng thunga tlemina zoi debe ti mai chawani ka thiam pa chu aron tlan chowa kabula lo thlen chuan chu alari reng chu kalo tia ani po chuan aron hre chop chil vele mai bok ke chu ka zuk chuk thla vele a ka thiam pa khan alo ti der haulo mai amun ka zuk thlen chuan ri chu engma ka hre reng lo leishik ram deuh chi chau chu hriat tu roma mak chu ka ti khop mai ke po chu han mu turom tak chuan sirawa chuan ka thiam pa lo din na lampanga chuan ka han chowa amun ka han thlen chuan ri chu ka hre vele ang loi bok sia amak chu kan ti dun ngei mai engma mu turom tak sirawa chuan kan tia leishik engemo kana hriat ngai lo mo ramsa vel a hra manga chu trabri anga hram thina niang te kan ti ta vel mai maya
ngai thalo phe mai chuan ka thiam pa te thlam lampanga chuan kan phei le ta ni thlam kan wathleng chu amak ngei mai chirdia ka no pang hikal kual rip sela chuta akeber chuan kan thlam chunga chuan local kual vel sela chu ka chan ber mai tin hemituma hi chuan akevelam niak chau chau alang ve le ang loya tap chak vela te chuan alo dai chiar dep dup maya kan thian dun chuan makan tingei mai han mu tur han hlau tur ei po chu kan tongin kan hre chuang box si lova a hlau om ber chu tun tlaya trapri kan hria zong khala ni box si ka thiam pa chuan wuduk chu a hui khom thot thota tap chak vela ke niak chu wuduk chuan a chil bo fai ta vek mai bok engma ni lawang rammi an ni don hi atiring ota rammi te hi mishing ang deuh tak mishing hantia po no pangtiat vel chaute han ni nan hre thina hang nil nel mele pumrua vele ro chu patling deuh tak nutling deuh tak ni ten atong to te chuan an soi thina ni chomi an ni lowa an pumro phu lo hian thom te hi an nei ring thin ni an soi bok ngai thalo fe mai chon rong bol te chu kan han trana chome han siam faktur kan nga lo bok nen mai an le engemo an tui tur te kan han baya marcha te kan han choka zanria chu kan kil man hani vele taring maya khothim tak tak ma chuan zanria chu kan kil zo thuai bok kanena te kan han ti vela thingpui sen hang te kan han thlia nam thla ka chuan kan thian dun chuan du thu te kan han sam wang maya tun tlai lampanga kan thil ton vel chungchang te po chu kan soi chhuwa ka ma se thudanga kan pakai zela ngai zong han nei chhovel te po chu kan suang tua ve tran to ni ke chu thlanam thaka chuan ka khu pachin hi ka pha thade uzul maya ka then deuh lo mai bok tin thlanam thaka mo lampanga hian ban pakhatan phun boka chu ka bek ding lampang hian ka sideu rual mai boka ka thu thledeu ngul mai bok ka thiam pa thu soi chu ka lo nu le deuh tu thina ani hian kan khoni la mel tha kan ti deuh ber mai par pui an ti chu angai zong ve thina an ming te chu ai nanga tia an me bel vel thin ka lo noi pui deuh put maya a chan chu kan chung ko dun mun hi a thalo dun ve le maya chu tianga nula kan khuwa po aman to ber pol chu kan chai phak ne ka lo hriat lo wangani ka thiam pa ti tuim maya ka lo ngai thlak lai chuan ka ke nam thlaka ka thlak chu noilam pang tang chuan sut chot ka ti nge wok chot ang mai chuan ka chon puar chu ron thip zok mai le ke po chuan ka ke chu ka khai chho thuaya noilam pang chu kan bi kol ngal that bok heti lai hian khuwa hi ala thim chiang chi lowa thlam chung chu kim takin mu thei lo ma se chung lai ka chon da na lai vel bor chu ala mu chian thei viau maya mei cher chu kan chikai sok soka thlam noya chuan kan lut kual vel thin engmala nu mathar lam ei po chu mu turom chuang box si lowa amak ka ti angreng khop mai ka thiam pa chuan engange rannu na se che ni kha ati maya ma se rannu emo chu tiangina atina na chu ang ka ti tlat lowa mola buak thor chu ang ka ti ber mai ka ki korte chu ka hlim chowa kanen tir vela chuta chuan ka thiam pa po chuan rannu in min se mai chu ani haulo ti hre thiam ta alo sen duk deuh kut maya ke hi thingtlang tlangwa le tilo hian ka mel chu thal tuk lo ma se ka bun te hi ango ve reuh phian maya chumi ka chona vuak na nu ma po chu alang sar viau mai kanen chiang vel thina amak chu ka titul tul mai ana tul mai le ngal chumi nu rei vak lawa chuan muturin kan khum do kan lampanga chuan kan phei ta ni kan han mu chu ke chu ka chona chuan mi chu atur de ut maya zanarei tiala ana tual ni mai in ka hria atuk lampang jing lampang ani tuang chu khuwa chuan omila aran khuang tuang ti vela chuan ka chona te po chu azia vele ta tiala khuwa war don hnai lampanga chuan kamu hil ve thei ta chawani zan lampanga chuan kamu thei lo kha ka in let sik mai bok nen ka thiam pa po chu alo mu hil lowanga alo mengrei ve le ni yang mi chu alo men pui ve tlak ni turani
kan thian ton chuan tho chu kan hai chiang em mai le nga la atu ka chuan ka thiam pa nu le pa te chu thlai na la turin an lo fe a mi chun ron kai tho chopa ain thla runom du nge mai an lawa kan fe ni tur ala ni zui le nga la enga tinge innom lo mi tin ka thian pa par ku nga pa chu mi chu ron bia ke chuan nuame ka timaya ka tho chuak chu ka bai deuh sui bok nen kha perte rapem ni miron ti le chuan rap love ka tia han zep tling tang kha kain thlarung let ling to zo ka kan thil ton zong zong chu ka hril vai ta vek mai ni ka chon chu ka hlima tlai lampanga adukang tho khan alo la dukul mai bok ani chuan hetiang hi rammi na thoni du thin khopasin nangni thian ton hi ti lo lo te hi in ti ni lo mo min tia mi chu arin haw ngal tong mai ma se engma ti kan nei lo zia chu kan han soi dun ve boka kan thu soi chu minoi sak ve ta ni yang ani chuan riak to lo mai teu khuwa tangin hlalu tukani chuang lova langin inin lom du point in lom mula riak to lo mai teu hei kan lo hi in hriat angin sina akar che niya si te hi pile pu te khan chen chil tu om hian an soi thina an chen chilange katina ni haulo nangin in thil tonte in han soi tang chuan thil ni thei hani be boxia phim khur thu na riak to lo mai ula a tha kati ati ta ka chuan keini thian dun po chuan lau tu rem em tong lo mai la ria chhun jom lo chu kan ti thluta ni hemini hi zirtop ni niya hemitlaya hian kan thiam pa chuan lo ho ro kha inin tina de boxia naktu chu nangpo ipa te bula ka soi sak chenga ol mai ula kar thar lampanga tangin thatharin inin lom ton le jok ton nia min tia ti chuan anrual chuan kholam pan chuan kan ho ta ni in kan han thlen nuwa po hian ka chon chu anwam thei mai lova andukla chu alang rei em mai le ngal hemikum kumto lampang thleng khan anatluan deuh zak maya ma se na tho ti vele ro chu ka thul pha chuang lem lowani atop lampanga phei chuan enge mothil hriam deuh maya kan han suwa abel kang deuh hian abel kang deuh rut maya athakem em mai thin bok ka hia zong te hian ati rol chu anale zok mai thina khami tuma min watu ka ti don nge khatiang taka liam min nu chia tu kha enge ni tang le mola wok na nuang tak mai khan adu wal rui mai boxia mishing thil ti chu ani thein ka hrechi asilowa ngai thatu te in ngai dan hanta lang ve deu ram huai ni lo ti tuin nge soi thei bai endi ke zar zauliana he thil hi athlen na arai le deu hlek towa kumchan vele tlem chu aliam le to ome zanlama hian security duty awanga kanai ta wangin ka thiam pa hna point chu ka chaw deuh tlat mai nimil lam ka che fu box si lova milo om puite mani chau chuan kom pe lo hrim ka tia wangin minom pui tur chuan kanin lam chu kan panani in kan lu ta kongka aloin kal si lova kanu na kalawani anga tin room chu kan pan ve maya ti chuan ka chuak le lam chu kanu te khuma chuan kanaw mu ka hmuwa school ka lovin amutlang le ni mu ka tia ka thiam pa hna chuan wakai tholuk te choi tur ka siam chung ka tia wakai tho mai chu atum ve mai bok ka kai tho theilo lo kai tho ve mai te atia wang chuan ka wakai tho do na ti chuan alua te po kan han soi waka min chang thei mi lova amu hilder le to ni hi kan tia kapa kan kol ta ni kapa chuan skula kal ngei kha ka duty donin ka hmulom ahnua alo ho lenga amuni don chu atia ti chuan kapa chuan wakai thote arun tia wangin chuti lai chuan kan room le kanu le pa te room bula hian ka ding lok rengani ka thiam pai ro chu sitting room lama PlayStation khel tumin alo buai hleya ka vain her leya tu ma ka mutami alawani chu ka thiam pa bula kanaw ron chuakem ka ti chuan chuak lawati boxi ani po chuan aron enve watani ni chingpo khan kan khoi reng sia
avan makve ti bak lo chu soi nge na harebik lowa ma se thori chu kan rele tho si kan rap khop mai chumi wakai tho tura kalule ma pon kan sitting room a ambek nge mai chu kam box si ya kan hoi kir le a alo om to box si lo mi pa kan ni tin intipa le ma thini la kha kher kha chu kan hlawa kan mul thi te hading ve ur maya kan trim ve sok thayani chumi nuwa chuan night duty tur kan yawangin computer re lo te khoyam mut le mai katuma ka thiam pan hila chuan idule computer hilo khoila idule ps khalo khel mai ro ka tia dar kar chan ve vel ba ka khoi ve kher om lo ve ka thiam pa chuan ps hi kan khel zo ka nge imu hil theilo bang min tia wangin computer off kan tum kha ainop thei ta reng lo bani chu kan mang ang chuan plaka tangin kan pot phoi ta rengut mai ani chuta mut ka tum po chuan thilri hi kan threreng maya kan tu ber chu ain kalvek box si thasik lai ni awangin ba ka kan tu berin kaldan chu thing chung lama a hendila tanga kalvek ania ma se engtinga khatianga ronin bo hong khange kan re thei mi lowa thliamoni le tin ka badak chhuwa ka thlila chu athomi box si lo lauto sa na kalain kanu te rum kong kalam chu aino honga in khale ang hian ain bodot dot hian aria ka bain point eng maum si lo anuwa chon ka thiam pa chuan local ro khum pakhata khan mula kepo helama hian kan muange miron tia room ran ve om chu a thadona kan hriat lo wangin room pakhata chuan kan mudun ta ma se thomero chu are du chuang holowa kan mang chu ang dun khop mai atopa chon ka thiam pa ning lutuk chuan tikhan mula ari ge le ari kang chen ri dang kan lo siang venga pelo china nei ve mayanga ti taringut mai ne kela ka chawin kameng suar to box si kalo mu hil tamai niang cho ka hale me chon tlai lam lo ni to ka thiam pa po alo mu hil tlang ve boka ka ba kai tho chu he tiang he milo shilta imu hil ta niang ka tia ron biak che ka tuma I tong ta si lawa ma se thilri ho chu kanin khop mai I khumin soi te kha riala chuan I hlau ve ngotang I khumaronin soi lai khan ron soi let ka tuma ma se ka tho thei mi lawa ka au thei box si lo che kalu chu ka che tir thei veka ma se ka taksa dang chu min thun beta min phuar tu mang mai chuan ka tom vek maya keipo ka hlau tuk chu engtiklai nge kalo mutluk man ka shelo tin min shilani kan chung te po kan hril ve nge ya ma se mi chu an beng khon thatu vak lo wangin ingoi mai zo kang kan ti taringot mai ani pikimi tha aizola veng pakhata kanum veya veng tla folam dewa kanum ti kan soi phote ang akum takha ka chiang talowa kanin chunga hian kan sanat na banga damlo nukimi kan ti mai thin te hanoma chokong kan sarania keipo kaleng lu na sa thin khop mai atak sana te ka me sak chang phei chuan an garasa ka bak tong nam pang ka da ve thina a chep thei le mai le ngal ani po hian mi hi angai na ve thei khop maya kalen kha de phei chuan a khu har thin le maya leng turamin som chang po atam mai hun le ni te liam zela a sokna thil ei har ati thine mawang chuan anin entira voi thuman kalna chuan chokong kan sarani ti an mu chuak ta ni a kan sarani ti an riat atang chuan mu thei khopin taksa chu a chheina cher chaka a khongai thla khop mai aril ru lampang po chu alo ngong viu ani mai thei ani anat na chu arang chi niya kumchan ve ve le me chuan cho po ai tha thei do lowa avani na de ucho athini thleng khan manin zun le ek ala in thiar theya na hanti lu tuka wang han rung wong turang chi kha anei san lawani nilai tho tan zana niya la kan zira kan hazil hlana hian alo boralani keipo chuan kanowin chen chil tam ve boknen ka hnuk te chu awul ve lek mai a boral tang hian kar khatna velania an kota hian baika da thina chu zinga ka chho adona chuan alo tloringot mai ni chu makka tiang reng khop maya
voi khatatluk na hi chu ange lo wanga ka ngai maya ma se kha tokin atlule thina engma atluk na hanin so soi chia ti vel phejong om ngai mi lowa dim te maya le nga chu ang ka ti ber mai atluk ta ka chuan zan kha chu ka chang tange nge ya heta ka chan jana hian lo om thil makle ka hriat thiam lo em mai ka tuna ka hriat tak ni khobot noya chuan puan sinin ka thuku maya kamut chu achuak ang ring khami jana khan dar som thleng vel chu mi chu anve ya zunzunga ka thoti lo chu ka thude ngar mai ni chu zan khatna ren ron chu kan tur ve hrim ange ka tiril ruwa a hreu mero ka tiang ring khop mai atlai zera mi po anmure thap to hlom zingnam dar khat a pel hre tuang kamut chuak chu kalo bule lop thina mut chu a chuak ve mla taka dar ni vel harita khuwa chu aran vot zuala enge mo hian katirila chuan min tham ta er mai ni chu ka taksa te chu amur chuak vek mai ka hria hlona po ka nei than ma se kain ti pau khau lui ve tlat mai eng po tokin thleng ma se ma chon chu katum ve tok mai ni khuwa chu a vot poni satli lowa a hit hian a hit war thei ka thut khur bau lai chuan enge mo hian min kalpel hu mai ka hria engma mu ka nei chuang lo mak ka tiang reng hle maya miron su thoi ni berin ka hria a vot war mai kamu chuak zong te chu vom bo wang ang mai chuna re maya ka bai kom na lam chu miron su da na tang chuna pan ti ka hre theya ka bai po kala in reng ken reng lai chuan ain soi data voi ni vera in soya atluta tok mai ni chu ma se tlu dan kha voi le khada tlu tok ani lowa ka din dona inra khal phak chi silo zoi muanga kan han tlu re ang kha ka te khin berani atlu rol chuan tungeni ka bai kram ti tlu ku si mai ni khongai min kian san toro iom na huna thada win omla chol hadam toro kan tiringot maya tuma phejong mu ka nei lowa bike chu ka tung ding le ta ni engma chiam lo a hlawero ka hlawe de thowa katun zorwal chuan kanin kapana kamungal mak mai heta chin hi chu voi khatte ma atlu tangai lowani kathil ton hi hlaum tak chu ni lowa adang daina mak ema kanta nang ve hrim ani e pikimi hi zanlama le chunna ma po chungte hian thoman hra thina ni ome aboral zan acha thlaka chi hian banglai antar annu pathalak chu chuata atlaringot maya dar thalanga amalampang frame mania wangin atladar chuai maya anzo te la chu api khuma muin ahur shawang mai chuna sha mai ni ome zote chu chuata anda thlak poina lona atra ve nge ni asha masha mai sela api thi chu asun ve nge ni yang thilmak ve tak chu ni ka soi zen lo thil bai lalrem ruata ren thlei kumsang ni pariat me thla khani ta in ka hria kan thenu pakhat hian apa durtlang hospital ICU wa ompuya chhunlama kan turin hun kan nei lo wangin zana ka thiam pa nen kan han kan veya chuti lai chon chhunlama hian kan chau thei ema simui phevela khuan black topping na kan thoka chunglam ni sale noilam alkadrasa hian jingdariat ma tanga thimnu thleng min ur thina hemjana po hian kan chau ema wangin kan meng hlei thelo chu min khongai letling ma zo ka kan thian nu chuan kanina lo zugmu mai ro hei cha biatia ka thiam pa phei chu tlom ngai thei din huna po din to lo wangin ole tin kan thian nu te lampan chuan kan kalta ni sitting room amun na phain kan han muwa kamu hildon suar to tia chon ka thiam pa chumron ho khara min kai thona chan kha zo boi ngai lovin ka hreve ngal kan munna ballroom le lama tang chuan patling an mu hila an thori su kang chi thom hiron ri chuak tlat mai ka thiana chuan thomum na lam chu akok zawa engma chu ari poina soingam to lowa thian pa arte ni chu mutsan da yang ka tia ka thiana ngai dan chu anilo na samai hein hi chua san nga lang ati tham chuaka muang changin kan thowa chu thom chu eng thom nge ti via ka du tatlat mai
rumom zong zonga kan lut veka engma Malaysiat bel kan nei lova room te kanen kon lai hian thom chu are mak thung kan han mule che chu ma ai khan thom chu ring sot zela ka thiana chon ria son mai du thua soi reng mai amain khoya ma akal ngam to silo room sang sang kanen diklai po khan kanunga kalin ka kora won trut maya muhil dei ro imuthil lain engma I lau lo wang ka tila chuan mi chu a hlau ve lek lekamoni a mela hlauna hlir chu ka mu ni chutiang taka thian te thlawar ta chu ka ngai dan hetiang hin ka soita he kan riana in hi anpa bere hian zanin hi adai to don lowani yang katia ka thamwan don mo ka ti kha a hlau tul mai sia kan thom riat la kha re du mai si lo kan riak chuak taringot maya tun thleng hian doi zep kan in ti ani kapia telve tak takem ni bai zahawi zahaw englam hoi po ni se kawai khazia ve na turania ngai thak po harviau mai theya milo hre thiam ram donia he tho hi kanno pannaya kanuin min hrilania karil ruwa hiana omreng thina in ngai thakatan kan ser ve tiang kapano kapi hi champhai sailo lal nianga phano lal zari niya kapapa kapu hi zahaw lal wan noi thang hania tichuan kapu chu kelka nga lala mizoram lal antlom khan barma an pema barma nom nai chon kapi chu boral ta ni a boral nuwa hian engma thoman hresan lova kapia thi nu kar khat nu vela chuan kapi na aum thin an thenama me cheno pangkum rukmi vel chu a boral vele ta an khoto pa in sak thar chu ani tu te chuan an han lu atana ma se thom hi an hrezan tin tamai me cheno pang limde mai nui ri te thuthleng nori te le thom chi dang chu an hre thina an mu hil thei meu thin lowani thom ra pom lam ni chi asilo hian thom beng cheng hi an hrezan tin tamaya an chua san ta top mai ni an chua san atang rei vak lawa chuan in nei tu pamu manga chuan me chano pangte khan inin ni hi in lo le du chuan thil pakhat min ti sakro tina lo nge na chua thil ngen chu ka chung te khan ka puan du te main phum tel lowa kanuin chu puan chu a hriat kha kan lal nu pilal zar nen inina hian kanoma in lo da don nia tin ti chuan puan chu an wada ta ni atu kan vain le chuan alo om to mi lova ti chuan in nei tu pa mu manga bok chuan me chano pangte bok khan kan lom nu tukania inin chu kan chua san toe in lo le thei tawng tin alo hril le ta an lo le nuwa chuan amma thom beng chengang kha are ta mi mai ni engwanga kha me chano pangte khan kapi kha soitel ve kher nge aniang le